Hello, Zia Kimo. Welcome to my channel. Vekule invite ole với nãy hiền kan ti tur chu ma tepon video ka lo soi chu ziu to dan zawmṭha ber kan niam ti kha ni deuh top mai ni dan zawmṭha na ber khopui kan niam abik takin traffic rules sa ti kha karon ti chuat tur ani a hei chan maria tang kan tlan chuak tananga video kan cover tananga kan ti lan tur ber chu helmet khum chung changa te no parking lo ti chung changa te kanen howanga video hi tlemina thui deuh dona inan chuak do ania den deuh te po na turanga ila ti chuan helai hi kongdung phei motor lun na lai ber kan kong pui poimo ber ai zola chuan ania ting hian kan han tlan pheia duty te pon tama heng lai phei chuan traffic police duty tam em heng tinga hi chuan thu kan oi em ani habik takin helmet khum chung changa te wrong side atlan chung chang te kual lo na mun tura kual te din lo na mun tura din te tilai phei vela hi chuan kan zawmṭha viau ani ti chuan heng lai te kan tilanga nga ti chuan mun dang kan tilang bok do ni ku ta bethlem vek thlang lama te kan tlananga Falkland lama ti khan kan tlan kual zelanga engtinge duty te omlo na muna dan kan man thin engtinge dan hi kan lo zom kan zawmṭha reng em ti te kha kan en ho do na ni hanen taila ti hian voin hi thole ni ania September thla la ni a ti chuanin motor po hi tot lutuk lowa chonulam ania an tlan kwal zel do ni tiang lai vela hi chuan thui kan oi thavia wa felpo kan in ti thin viaw ani hei hi karon ti chuad food pata an hung ran mai kha chu kan ron ti chuad na chan chu he video hi kan han lak kwal na chan chu kan soi fo thina mizo te hian ka video te pon yam hun tanga pon yang India rama chon kan fel fiber kan ti fo thina ni ma se hei hi adik chi lo dewin ka ria a chan chu ka hmu ve to china khopui lun lai tak taka vairam khopui lian a lun lai tak taka khon traffic discipline hi alo thang reng khop maya light manga signal anin pek na po khon an zawmṭha em mai ni khon ka ria hemi helmet khum lo te le du zat in phurang chi te le khatiang an ti na mun kha chu veng lun lo lai deuh tiom lo na lai deuh khoni zel maya adiu tiom that na lai te an kong pui lun lai berbera khu chuan dan kun zawmṭha thokhat vir ka ria chu wangin hemi kan tlang dung kong te kan dan zawmṭha na mun tilan pa in mun dang te po han tilan ve ka duwa chan chu hei kan chapo pui deuh nin ka ria mun danga dan zom chung changa te po hian in ria thiam na kan ka sei thiam chi la ve kan zawmṭha lom thu kan oilom ti hi kan chiat pui zong ni berin ka ria chuan ting hen kan tlan kwal zelanga hei tuna hen millennium center kan thleng phei trep to ting lai te po hen double overtake hi omle nol dul thina ni kan discipline hi thalo thei lo ani kan ti thin ka kan discipline thalo ni chuan motor kong kal hi boy vek dona kan tlan thei lo ve thin dona double overtake ang chi angat phei chuan chu wangin emi a hi chuan dan hi kan zom nge ngai top mai ni kan zom lon chuan ke mani boy na tur bok ania heng lai phei vel te po hi hei one way ni a free anuam thak anuam khop maya avil pon vil uluk thina ma se hei kong kan dan chung changa hian han en taila ti hian boi thlak deuh om thin kan ti na lai kha ni so lai kan ma che so an ven na lai kha ni a ti son an ven chung po kan boi thlak zia chu karon ti lan to khamo tiang hana chiang mai nga ti hian han en ila kan in zep ngek nguk mai ni ti mai tiang sei thiam lo mishing ina kong kan donin ti khan kha thenin an lo wat tla na han lo kian thadu lo kian thadu thenin kan kian thale ma boi nuai mai ni kan ti dan vel hi in sut palte in tinat palte thil lawm tak mai ni chu wang chuanin kan film khor zual deuh ngai in zir tur kan ni kan ti kan thil te pianga hian ti kha kan hriat thar poimo khop maya tingla yang hian hei zebra crossing hisap sual hi ol ve khop mai ma se kan tol renga wang hianin adik vele mai zela ding chot turanga ni hi chuan kan da ol ram thin ani ngai ma se han ti sual zeu hi chu om ve du khop mai hisap sual kan ma mi ten tol do ne mo te tol le lo ang chi te mo konga free no ma te hian two wheeler te kan tlana tura kan tlana
tianga khana bu alak lo ta thini kan tlan chaka kan ma mi te malam le lam kha all reng to sia wrong side han tlan pel zeu hi kan ei le thina in thla runa viuna tuna pokhana langa khan ma mi kha ding sia malama all duai box sia ka speed alak lo to sia wrong side in ka tlan pel tangot mai ni khambo lo om lutuk lo turangai patang kha chu te chuanin solai son kan pen do na wangin heta tang hian pen tran po hi poi to lem lowa kan tlan na tu lama signal kan penga ti chuan an tlan don ta ni hang kha lang zeu zeu se thanga chuan hei tlanglama peng tur ani lo wangin ka hela hei tlanglama pen do na wangin ka zui don ta ni tiếng kha thì hiện tu na hian modern kwal chuk thla kan tlan thlame ka hela hi main video po kan soi to kha in tlan pel da nain pel sol dang rong sai da lu turen ka chan marways peng tiang bokin rong sai ta kan lu tanga chuan thanglama mi ten he ta kwal zau zong in chho zong in run tlanang ti kha ni khamo he kan tu na hian kan tlan don chin ani ku adik chi in tlan dan turang thlapin kan tlan theya chuan video khan tlan dani kan tilang lo ta kon mani sai ta kan tlan lut le chia don ni ti hian ai su boi lo tok chia ni Shin nan ti in en nom run kan loya rin lo ka itilai unang ten ching mit le ning min tung sia lang kan in zui lai an lung lai lâu sang nắng ngaya cái cha na re hiền mô lúa lục đi trên đi co alo e căn tô na in ru lắm hô turin mo philai ivora ma se chu nu lung lia sang chuane ka sai zo ini chu chuani chai lai val chu ka thang lo ti e nắng ngaya cái cha na re hiền mô lúa lục đi trên đi co alo e căn tô na cây min đi lâu turin izua pan na thêm chia chút tin ngay lung min her san ta tu na lung chirin auto lo la ki song kong dung vel kha uluk de nin lo enemo ka shelova helmet khum lo to turanam zeu zeu to mai hei tu na hian Bethlehem veng thlang pan thak na kan tlan thlam be ka ti hian kan chukla helai kong chuka hian chuan helai thlang lok kha Bethlehem veng thlang kon kha re ki lai ki si pui lui khanin ka ria kon kha kan pen thak tana kha kan ma mi point hei helmet te pon khum lem lowa om zia bera chuan hei kan ti lan du na chan chu kan tha kan ti thin kha kan ti a anima sela duty te nom lo chuan police duty anom na mun nei lowa chuan
helmet khum hi kan tum reng lo ti hi alang chiang thina ni zia chu an mani hi vati mol pho tum na lam ngor ni lawa du chuanin hetiang ang ho hi chu en tur mu turan tam mai ni mun sang a hianin zuk kalila police lam te pon manin zuk en sela mu turan tam lu tukani chu wangin akhum lo te pon mol pho nai mo kha tiang lama khan lo ngai lo ta ula dan dik lo dawat lan ni pon kan ti kha ni ve maya lo lang ve pal kha ni mai kan tinga mani chuan hetiang lo lan ve lek te kha chu kanin huam ve turangai phutang chuanin hei zona hi ka zot zeu thina ka tilang lem thin lo hetianga mi ho hi khongai kal don ka ti thin hian helmet khum lo hote a khum po hi helmet khum reng hi he ta kong dunga chuak chho tur traffic duty na thleng tur an ni tlang puya tin a khum lo ho hi cha thleng lo tur an ni tlang puya chuwang chuanin duty wang chawa khum kan ni ti he chiang thina bik takin helmet chungchang ate motor dalan chungchang a pheichon hau kan to don lo chuan no parking in tar dal makpon hliam makpon kan da sheme lo ani chu voina ka ti lan tum perani a kan ngai poimo lo zia dan he kan ngai poimo lo zia ka tilang du ve shim shim mani kan in fakna sa thina dan zawmṭha ber kan ni kan tia ma se kan ni lo zia hi ka tilang ve du shim shim atlang dung kong chawa hian kan zawmṭha thina ni ti hi en shil shiat na ni pasela kan munga tu na ringot po khan kha khum lo noi mai ni chiang takin kan tilang lem lawanga kan ti lan po moi lem lawa nuam pon ti lo ngan ni pan ma se he hi chu she thar tengu helmet hi traffic wanga khum kan ni lo police te wanga khum kan ni lo ti kan thria tangai ke mani sahim na na bik takin helmet satel helmet te kan han khuma chuta satel helmet te kan khuma kan lua kan da a chung zongin akil na kan la da zui phe an him lo dan tur hian ngai to tengu satel helmet a him to lo lu to kani him lo takani a khon zeu po ke mai the ani nak lain a shrui po kan la kil pe mi lo ni han tlui la a thlok ngal mai da tlangal mai da ti kha chiang reng ani a chuang chuanin boi thak khop mai he mi di tak ngial po shem dala hau dala mo trong pa takin run dala hin kan ti vel mai ni helmet chungchang phe chu mani than hem ngai na hian kan ti hun to khop mai accident thi te hi han ngai toila helmet khum thalo te he tiang hin di du tlang puya lu khong zewa han boral phata te hian tam ti kan riat thar he poimo khop maya he kan tlan thlajela sahuan hlui lampang kha FTS lamo forest training school pan thlang na kan tlan thlameka ti hian kan kal thlamek zela an lang mol reng boka kan hmu tum ang chu khi lam nen chuan ang lo to kho mai duty ate om na mun nen chuan hi shethar le tengu mi ti mol phoi tuma mi thil ti sual lai zong in ti mai thei ma se ka zong lowin hmu tur mai an om renga wangin hi tilang ve du shim ani mi ponan tingam chuan kan tilan lo ngam bi kang ti hi ka ril ro lang ve tlak thina an fel hle mai ka pi te pani ka kha side drain an lo phiat fai lar mai an fel khop mai chuan heta hian kan kalanga chite atang wal bengoro ta chhokan tum to ni apik takin khimi Falkland peng thuam vel bora khianin an tam riau thina antia zema bok vela te po mo duty nam lo na muna chuanin a boi thlak thina te duty te po chang mai ole hei tunain Falkland kan thleng chho to kong polo zau tha to khop maya nuam to khop maya ma seng lai vel speed breaker tam ti kan thria tangai an thlok lop zel mai ne tlang chak chuan hlawom lutuk film khurungai mai ni heng lai vel hi mani lo ga te po accident anom kha hlawoma kong athasia tlang chak na lai ni thin box ya chuwang chuan kan film khur thei to pangai ni ti hianin a then kha chu du in kong sir atang te nan ron lang zok zela khanin in pel dan turani kha thakop mai sek na em pe thlapa hon kan pe a ti khan an ron ti mai thin ani khain van open mel ve khang ho chu kan tlan chho zela nga khita Falkland Park view ate bo hang kan chol don nia chuanin helai mun hi Falkland feng ani akhi ta chak dewa khian zemu bok pan pheina te kha lawom don ani hei kong hi free khop maya
heng lai vel hi chu avadai fem de ulek tua ma se hlo omania film khur zual ngai jok ting lai mona hian kan chol zoka ngan tlan le ngang motor lian te hi tama heng lai chu tlan chak thin box se film khur hi ngai em a signal pe in uluk o no pang te tin hi scooty an ron khal chawa anan zui china nge eng tin nge ni helmet pon khum lo le nga la tlan chho zel ve phatang han zui ve chin photila hi take en double overtake miam ma in pel sol so mai ni nu le pa te pa nei tinge khal chu hen phal thin o ka ti hetiang te hi a thingtlang motor tlem lutuk na nga te chuan in thu ran lo ni ta se hetiang motor tam na kara abik takin motor lian nen motor tlan chakna hun lo ni nen hlau lutuk ani heng lai hi chuan thal lo om zia ki mo ta ma me den lutuk ani top mai ni motor pa ni tlan pel do na an leng trok in tlan pel an chumi kara chuan in zen tuma biak chin kan tum teng ki an hau helmet kum ro an ti mama kumeza ngai ni hetiang chi hi chu nu le pa te thiam lo liu ka nga ya ngai tha thak ka ti nge mangai na dik lo ka ti don nge ni tling lo hi lir thei khal phal lo an ti na chan hian chan ril takane ya an ril ruin pe tok lo tin an pui tling tok lo wa an ma ni po hi an la huai sen to lo te mai teng an ril ru lain pe lo ani ber chu lir thei khal tu rian chu wang chuanin hemi chungchang a hi chuanin nu le pa te mo phurna liu he ni phal lo ila khap ngamila a tha kho pang he tiang hi chu lo mai a por an ni du box ya ta hen cho lock don nia an cho zuwa kan kal le to don ani an tlan chuak le tonga heta bong kon lampanin kan tlan phei don ani chua le hetianga kong puya tanga chua don hen film khuri ngai em maya an tlan hian tlan thut ching hian ma in sut pha hian tam to em maya ka ria jango ta po hian an than hem khop mai azia lo tak ani chuwang chuanin kan film khuranga ya kan si le kan chevela tlan an mem ti kan enanga tlan an mani chuan signal pen uluk takin kan chukanga kongpui mang ve tu dang te ti boy lo tlan chuak tur kan ni ti khariat tharanga yani helai heritage khania chuan solaya pi lok kha ma kan soi fo thin khani kan soi non to lo anom lo son tleng peita helai Falkland peng helai junction hi tam khop paya mun rang kong lu kol na le aveng sang in ri ton na nia helai pei hi an soi ngun em khop pa helai trak ding pei thin awi ngai mo hi lo na sa khop maya chuan kan tlan phei zelanga enge kan an zel do ni thil hlom deuh te po om ve khamo kan ton to china po an ni na te hian thup ram ka du thina ke chu hetia ka nga dan bo chian ni mo ni lawemo thil an ma ni ina nuam lo an ti thei turang chu thup mai hi ka du thina thup sen lo te po kan nenga thup chin te po kan nenga tengkim he ti fel fai kim vek thei bik lowa chuanin engemaw lo lang zeu te po mani pon in lo hria thiam ve nga ya in tinga mani khola ya mi zong muinin pho lang ngam to chuanin vui lutuk thei kha chin ni bik don lo ti kha an threphot tula ka soi du ber chu dan tunanga hian hei helai phei ve lang te chu zam lutuk lo ta traffic jam hena saru tuk lo ta ni danga chuanin jam deuh ni te nei ve thina pia lama te po son ani anga bongkon ang te po kan tlan zelanga kan en zelanga henglai ve li chu azia phiana chan chu kongpui he liana athol boka an en kol tu anom ve boka tin omlo po ni se kongpui thor chim awang hian a boi tlang lu tuk lo thina ni tuna hian AMC office ka kan thleng phei trep to thuampui mo helai thuampui phei thuampui khania puspak office nin ka hria thlang lam pang a pen thlak nak om tur hik tu na ka vei lam chi hian oma
heng lai malko peng vel aizol gate welcome to aizol tin ta na thin ka so kan thleng phei don chi a hei po om kholai to ko mai welcome to aizol po hi ti chuan heng lai peng poimo tak mai ni a peng thuam tam takom na ni a pia son thuam poi helipad peng te muthi peng mo zuang tui peng vel kha om phei dona chuan ziang reng khop mai rin ai tak chon heng lai vel te po hi duty in da uluk ve to boka om ve to view ani tu da hian hei visal kan la thleng phei lo dewat lo zam na sakhop maya na thim deuh thut thut to le nga la khuwa hi ti hian two wheeler hi kan in line thap thin ani ek line hian o so ta son ti fu vak lo na ma sipai motor army motor ron tlana lo wa in zep lut lui ani ang so ron ron tlan let phei ringot mai hei zai thiam ani kha chu khanin kan ti mak tur khani kan khmania ka muat khumi vai va kona khuan tiang che khanin hanin no chowa achaka gypsy kha tianga tok zong ron tla aron nol aron lui ngat me rom bek chara mai chana denga hona pek chila eng tin man tingam lo kha tiang kha ngai ve to ni tinga two wheeler leng lo wa the ball over te ka lo in ze tlat ching mi in tlan pel tur block tlat ching hi chu tle ma shem ve de hian ngai to thina ni tiang hian ne traffic ti jam na sa em tu bok chu boi thak thin chuan kan film khur tla ngai in ti na ol samte thi theina ni kan ti thin ka lir thei ka le a hlom lutuk tlat ani thim to riau mai video la khe boi thak deuh to tlat maya chuanin du tok te po ngai to mai the ni hei tuna phei jon thim vek to kan thlen chin po hi hriat to mang lo ni ting vak ngai rom to lo video chu kan du tok don nai tonga khami karon ti lana changa ka ti fu tumber chu helmet khum lo te le thil dang tam tak mu ka nei ni video cover fu te po ka nei treu ni ma se ka ti chuak vek lem lo nga mi mel chiang takalan na te om loma wangin ti chu vek chi ni lowa ti lan vek chi ni don lova chuwang chuanin atilang thei tu tur kan han tilang thuak ani deuh ber maya eng pori se ka soi tong khana tira dan zawmṭha ber hi chu kan ni lo chiang ani police duty lo na hmuna chuan dan hi kan ngai poi mo vak lem lo bi takin helmet chung chang de tlang dan side chung chang ate kan film khur zuwa lagai hei hi mizo christian mirin om kan ni chuanin hetiang te hianin da mi ina a ve na min ven lo po kan rin om ve hi ngai ni ke mani na kan ti ve hi ngai a that takin danang anzam ang hi chu kan tia kan zom ve ze le ngai chu ti ni lo chuanin a buai thla kang a rin om lo thla kheng hi chu piang thar ti chi vak lem lo ani ti ka kan hriat thar ngaya helmet te veng chunga ni emoni lo mo kan khum lir thei kan khala ni chon kan khum tur kan ni ti khain she tharila kan khum ve ram hi ngai khum ve tlat mai tur ani thil har sa ni lowa thina la kamin veng him tu tur dan kan zom na ani bok ti ka she tharila in khom turina helmet khumna chang kan shelo ngot mai te hi a fu lo lutuka hi a him lo lutuk boka chuwang kan in fi tharangai hemi chung chang hi chuan in ti mol phona lamani lo ti sheila tan kan zom tharna turani jok ti kha mino hriat sak don nia heng pawh ni se atun video tan chuan ti khang kan du tok phot don nia o